Erich Hartmann hi German thlawna pu ropui bertia chhal ngamani a kumthum potling manglo chhunga boruaka inbeina voi zathum somnga pahnih zet hneena changani khovel chanchina thlawna pu huaisa le ropui beranga chhalani Erich Hartmann hian a thlawna hman thiam German thlawna love to f mang chuan mel mate alo ko in alo hran khum fo to thina heng hun lai hi indo pui pahnih na bor velani a kho chhaklam Soviet ho thlawna pu ho chuan hepa Hartmann hi an ri khai hle a boruaka Erich Hartmann ma chon ai chuan a thlawna Messerschmitt Bf 109 chu an thlo kir san le fo mai Erich Hartmann hi Wansha Utenbach a April ni som pakwa kum sang khat zakwa som ni pani khan lo pianga Dr Alfred le Elizabeth Hartmann te inkara piangin an chung kwa hi kum sang khat zakwa som ni khan Europa dramatla ka wangin China anin sona ma se kum sang khat zakwa som ni pariat chuan China civil war a chhuwa wang khan German an ron kir le ta ani German an kirle nu hian anu Elizabeth Hartmann chu Germana maicha glider pilot masaberani anu tang hian Erich Hartmann po hian thlona khal lama chawna le fuina na sataka dongani anu hi thlona khal zirtir tu thatak ani nge kumsang khat zakwa somthum paruk chuan Erich Hartmann chuan glider khal theina phalna a mu ve ta a heti lai hian Erich Hartmann hi kum som panga chawani nge kum sang khat zakwa somthum pakwa ani a Erich Hartmann chu kum som pariat alo tlin chuan fighter khal phalna license chu anei ve tamaya fighter khal azir chho ve ta ani khuang choi thla kum sang khat zakwa somli atanga kum sang khat zakwa somli pahni khuang choi thla thleng chuan Hartmann chuan Messerschmitt Bf 109 le ME 109 khal chu azir ta ani heng thlona hi love to f thlona ni in ahun laya khovela thlona thale rin tlak berte anni training zo chuan German Air Force ang chuan Eastern Front lama makeup Russia lam ve tur zinga tel ve a helai mun hi Black Sea mar chhak lam ani nge helaya talvel lai hian mit khomu thachung chuang ani na te chaktaka eng ron kal lo thlir rang zung thei ani na te thlona vilik thiam ani na te chu pholan ni in fighter puro pui ber tur kong chu aron in tran ta ani kumsang khat zakwa somli pahni aron her chhuwa chuan thlona pahni ka phlato a he thlona ka thlak hian poison le chakna na sa taka pe a kum khata lo liam le a kumsang khat zakwa somli pathum aron her chhuwa meu chuan mel ma thlona som pakhat lai ka phla in fighter ace ni na aron hlo chuak ta ani fighter ace hi flying ace emo air ace te pon ti boka fighter puten mel ma thlona panga ai taman ka thlak hian an kaunan ace ti mingan putir thin ani Hartmann hian lo nei lowin boruaka mel ma thlona ron kal asai thla thina a tactic simple tak chu I thlona screen a mel ma thlona ron lan chuan I kap thel tur ani lo ti chu a thu ro lumani top mai he age ro pui hlotlina chan ber chu hun rem lo le hlataka tangin mel ma thlona kap ngai manglawa rang tak le a thiam na ril tak mang chuan mel ma thlona bum koya a chei kwal vak nu mel malamin an ron ka ma chuan chiang takena kap thlata thina kum sang khat zakwa somli pathum trau thla le thi trin thla inkar thlalinga chung lekin Soviet thlona somli laia kap thla manani kum sang khat zakwa somli pathum chuan escort mission atela mase he age ro pui hi ache cheve tlat mai Soviet thlona ten an kap fu ve ta ani mel marama thlona chu lo thei lowa tumti rangai ta a tliama tuar nual boka Soviet sipai ten manin an tan tir ta ani mase atang rei lo hle taksa chung lam in hliam anga dot soin enkol tura an hruai chhuwa lain guard ho zuan thlu in na tlan chuaka German lama kir le a hnangai bok chu azom le ta ani hepa hi Soviet ho chuan thina thuam dum sin
the Black Devil an ti hial ani kum sang khat zakwa somli pathum alo top me uchuan Erich Hartman hian mel mathlawna za som nga pakwa lai alo kap thlader to a ma se hei hi a thlawna ka thlak zat ve chau alani don ani keini ramlama thlipui tle hun lai Chomir thla tarik ni som ni pakhat voin ni angani chu kum sang khat zakwa somli pathuma chuan Erich Hartman chu a voi khat nan American aircraft te nen angin tong ve ta hemi tum hian American in do thlawna P-51 Mustang pahnih lai kap thla a zun ni khata chuan pali dang a kap thla le man der to a heng American thlawna aka thlak te hi Romania German opchin chhunga aka thlak te ni in do pui pahnih na lai ani a changrol ho chuan German an ron hnei zel ani Adam line Hartman hian huaisen choi moina chi hrang hrang adong nuala German shipai choi moina ngai hlut Iron Cross hial adong ani Night Cross le Oak Leaf Shuat le Diamond te adong boka heng choi moina te hi German a po shipai huaisen tlem te nan dong ani ramtan thil ro pui takati awangin mezora kai san tir ani boka German pilot Gunther Rolson mel mathlawna zani somsari pahnia ka thlak chu ron khumin pilot huaisen telal pa ang hial aron ni chhota ani me ni riat kum sang khat zakwa somli panga chuan German ho chu changrol ma in peturin anin pu cha mupa bran kot thler zau taka chuan Soviet sipai ho chu an tlim hmur maya an chung van boruwa ka chuan Hartman chuan a thiam thil ron lan tir ta helai mun hi German kho chhak lam ni in rang tak taka a lew kwal le thlawna avilik kwal zuai mai chu alang chiang hle a thlawna Me-109 chu chunglam boruak ni thlara tang chuan a ron in kho chuak zuai maya 20mm machine gun hmang chuan Yakov YAK-9 thlawna puma tak chuan a ron kap ko pop mai chu thlawna chu a khunghal chuaya mumal nei lawa a thlo koi zuai hnu chuan a al pupa leilama atla thlata ani hei hi Hartman an thlawna ka thlak top na ber ani ta a leilama an hmelma sipaiten chiang taka an lo thlir lai le ngala thil thleng ani Erich Hartman hian a hun pumin mel mathlawna zathum somnga pahnia kap thla a heng kap thlatur hian thlasom thum hun hmangin voi sang kha zali le pali a thlok chuak ani a chet platam ber na mun hi German kho chhak lam kuam Soviet Union ramri ani nge German chu indo pui panhina chuan alo tlom ta a American sipai ten Hartman chu an man ta ani an man hnu chuan Soviet sipai te kuta an hlan chhawng le a Soviet lungina kum som zet huna hmang nge Soviet ho tu te chuan a chung thu an rel thale a an hmel ma hlui German tan ral do tu fighter pilot ro pui chu khovel hriata chung thu ngai tua thatle ani ta ani Hartman chu tan ina ti du da ni in soisaka tok vio boka rim taka na thok chunga kumsom ni panga tang turin a chung thu rel thatani le ta ani ma se US le a thui hroi te thunun West Germany lam chuan kong an ron hono wang le rom hanna an ron siama wangin Erich Hartman chu tan ina tanga chhuwa ani ta hlo mai German sipai Soviet tan ina tang ho chu chuan ni hloma chung ho zinga chuan ron tel ve in German hero anga lodon son remti ani lo thung ani Indona zo hnu Soviet tan ina tanga chhuwa ani hnu hian West Germany lam US le a thui hruai te thunun na lama la kani a German Air Force chu azom le ta ani an thlona sipai Paul Vandeslav Tuefa Cornela kai santir ani le bok West Germany a jet fighter squadron zong zinga in charge sa da ni a kumsang khazakwa somruk chuan West Germany chuan American thlona Lockheed F-104 starfighter chu anin do thlona rin rol berni turin an laya ma se Hartman chuan he thlona lei hi thlop lowin he thlona hi a him tok lo hleya anga yani angai dan chu dik hle ni in alang he thlona lei thar khalzir German pilot za ai tamma training lai hian chet sual wangin an boral nge an officer senior nen hemi chungchang a hian an thuain mulo chho zui tabok nen
kum sang khat zakwa somsari chuan German sipai ani na chu a chol san ta a chol chana hian norlui wanga chol angte a soi a awm bawk ani thlawna zate laka thlak chhung hian voi som paruk chu thlawna che chungin tum huna pan ve bawk a thlawna khawl chian lo wang le an ka fu wanga thlawna chiat wanga tum hun pan ani sipai atanga ban hnu hian thlawna khal vel chu ala ban san thei chuang lo kum sang khat zakwa somriat thleng khan thlawna khal zirtir tu flight instructor atanga mim kut thla ni som hni na kum sang khat zakwa somko pathum chuan wal im skonbak Germana kum somsari pakhat mi ni in aboral ta ani athi ma a an kom hun ber tum chuan Erich Hartmann chuan German pilot ani chunga a chet dan le athiam thil chungchang an zo chu ti hian asoya mel ma thlona tam taka ka thlak theina chan nia soi chu mel ma thlona nen hanin bei hian an ni aya thlo sana ni zung chhun na lama invor chho hian mel ma pilot te tan ma chon kan har sa a engin a ron chhun khal thina wangin an tan che ta hara kan tan che ta nuam thrin ti in a soi ani Hartmann hian a thiam thil mai ba ka khom dan le ni zung ron kal a mang tangkai thin hle a chu a chakna thuruk chu ani heng hun lai indo pui pahnih na lai vel hi tun lai thiam na radar khol thazeta thuam indo thlona om ma ani awang hian an chakna thuruk a soi hi thil oi om takani khang hun lai khan pilot te khan radar le khol changkang tak manga thlona khal koi lovin an mita an huang zelin an khal koya an huai shen na le an rem hriat na thui taka in ngat reng ani tangrual indo thlona pu ho ne na han khai khin hian engwangin nge German pilot te hian melma an ka thlak tam zawk German pilot te chuan hun le hmuna ralan dawa American pilot te chuan hun hlataka tanga ron kalin German an ron pana chuti lai chuan German pilot te chuan mani buzola tangin an lo in ral ring thin hei wang hian melma ka phlaturin German lam hian chance an nei thazok ni a soi ani a enga po chu ni se khovel hun kal to han thlir hian Erich Hartmann an melma thlawna a ka thlak tam zia kan hria a indo pui pahnih na laya indo thlawna pu huai sar ber le fighter pu zinga ro pui ber anga chhal ngam hial ani a record siam hi engtika amma ti chiat ani to lo mai thai ani ole khati zong kha tu na ta na video kenen ho thei te chun ni le ta video dot le lo ngai chang theu don nia in zawa in bang tha le vek ole